Awle, chibai leh vek ule. Tun tumah chuan thlahrang ngaihnawm tak mai Mawitei thla kan ngaithla dawn ang a. He thawnthu ngaihnawm tak mai min ziah saktu hi Nupui Khiangte a ni a, a chungah thinlung takin lawmthu kan sawi a ni. Ngaithla ang. Aizawl veng pakhatah chuan chhungkaw pakhat hi an awm a, An chhungkua hi khawsa ve thei pangngai tak an ni a, hmun fianrial deuh leh bazar hnaih si an duh avangin Chite-ah ram nuam em em mai an lei a, chutah chuan an chhungkuain an inbeng bel a, an awmna a fal deuh bawk a, a reh nuam hle mai a ni. Fa erawh hi chu an ngah lem lo va, mipa pakhat leh hmeichhia pakhat an nei a, an fapa chuan Shillong-ah MA a zir ve mek a ni. Mahse an fanu ve thung erawh chu khawlai mi ve tak niin ruih chi engkim mai hi a duh vek a, a nu leh pa pawh chuan tih ngaihna pawh an hre tawh lo a ni. Home hrang hrangah te dahin enkawl dan chi hrang hrang chuan an enkawl ve viau va, mahse awmzia a nei thui vak lo aniang. Rei lo deuh chu han tha ve bawk thin mahse a ngaiah bawk a kir leh thin a, chuvang chu a ni pakhat a hmun fal deuh an duhna chhan chu thenawm khawveng lakah an inthlahrung a, an zak em em thin a ni. Hun a lo kal deuh va, an fanu chuan a fapaina ber pawh hriat loh hian nau a rawn pai tlat mai a, chutia an fanu in hriat ngai loh fa, a pa pawh hriat loh nau a rawn pai ringawt mai chu a nu chuan, Mawite, hetiang ringawt a awm chu a tha ngai lo. Thu tha chitin kan hrilh che a, engah mah i ngai duh lo va, nakinah chuan i la inchhir ngei dawn a nia aw, a ti thin a. Mahse, zawm ta nge ti chuang lovin a nu thu chu engah mah a ngai duh chuang lo va, nau neih a lo hun chuan fanu duhawm tak mai hi a hring ta a ni. Hetia Mawitei nun buai taka a awmna chhan hi Tuman an hriatpui lo va, a naupan lai leh a tleirawl chhuah hlim a. Naupang duhawm leh fel, nungchang mawi em em mai, tleirawl ti tuai nalh leh ngo veng mai. A duhawm tawk lek a chum hmak mai hi a ni reuh a, a hlim thei em em thin a. A tawng tam lovin lehkha pawh thiam thei pangngai ve tak a ni thin a. A hmelthat em avang hian mite pawhin Nang hi chu i nu i chhun a nih hi, i hmeltha in i duhawm emai, an ti fiam thin reng a ni. A nu hi nu hmeltha tak leh zahawm ruih mai hi a ni a, a ngoin a pian a lo nalh bawk a, an hun lai chuan nula to leh lak ve tak a ni thin. Inleng pawh a ngah thei hle thin a, an khua a zirtirtu a rawn awm mi fel tak mai. Siama nen chuan inneiin fanu pakhat leh fapa pakhat an nei a. Kum rei lo te ah Aizawl ah transfer an ni a, Aizawl Chanmari ah mi in luah in an awm ve ren rawn a, mahse ni khat chu a thianpa Sanga nen inchung lamah hna an thawk dun a, tuizem hunna vel an siam tha a ni. Vanduai thlak takin Siama chu a che sual palh ta hlauh mai. Kawngpuiah chuan tla thla in ka pawh chhawn lovin a boral zui ta nghal a. Chutia an chunga vanduaina rap thlak tak mai A lo thleng thut mai leh a pasal a hmangaih em em in a han kalsan thut mai chu Mawitei nu chuan a hrethiam lo hle mai a, a tuarnain hrehawm a ti em em mai a ni. An fate lah an la te si, eizawnna kawng thar han dap turin a bang bo em em mai bawk si a. Chutia mang ang taka a awm lai chuan an pa thianpa Sanga tia an koh mai thin sawrkara hna sang ve tak chelh chuan a rawn tlawh fo va. Pawisa te pe in lainat tih hriat tak hian a rawn ngaihven reng thin a, Mawitei nu pawh chu a lawm ve em em thin a ni. Mi fel tak niin a hria a, a thla pawh a muan phah em em thin. Hun a lo kal ve zel a, kum hnih lai a liam leh meuh chuan Mawitei nu pawh chuan an pa thianpa Sanga puihna in dawr te te a siam ve a, an ei khawp chu an hlawh chhuak ve ngawr ngawr thin a ni. Zan khat chu an pa thianpa Sanga chu a lo leng leh in naupang ho hman tur lehkhabu leh pencil mai bakah thil chi hrang hrang hi a rawn keng a. Mawitei te unau lah chu an lo lawm em em mai a. Sanga hi an ngainain fel an ti a, a lo kal tawh hi chuan an ri hlut mai thin a ni. Mawitei nu chuan, Hengte rawn ken a ngai lo asin, min pe tam tawh em mai. Kan mamawh khawp chu kan thawk chhuak ve thei tawh a nia, Inthlahrung tak hian a lo ti a, lawmthu te a sawi mawlh mawlh bawk a. Sanga erawh chuan, Thil man to tham pawh a nih loh kha, ka thianpa fate chu ka fate ve tho alawm, tiin nelawm tak hian a nui var var a. Dik tak chuan Mawitei nu hian. Sanga mitmeng atang hian engmah a hai lo va, tawngkam mei nei deuh taka a fiam zeuh zeuh thin takah phei chuan a inthlahrung a, melh pawh a melh tha ngam ngai lo a ni. Ani lah chu nuva lai la upa lem lo tak, khal mawi tawk tak a ni bawk si. Mipa tam tak tan chuan iai awm loh tur tak hi a ni reng bawk a, a vun te chu a no suah mai bawk si nen, chu chu Sanga pawh hian a hmuh hmaih hauh lo a ni. Hemi zana thil pek nena a leng lut pawh hian tum a nei sa ran reng bawk a, tichuan a tawi zawngin sawi ta mai ila. Naupang mut hnu chuan a duhzia thu te chu hrilhin naupang ho hmakhua ngai a, a thianpa fate an nihna anga puitling taka chhuah a duh thu te chu thiam takin a hrilh sar sar a. Chumi bakah hmeltha a tihzia te leh nupui atana a duh tak zet zia chu a hrilh tlang ta vek a. Mawitei nu pawh chuan thil thui takin a han ngaihtuah a, Sanga chu fel a tiin a hmel pawh chhia a ti lem lo va. A fate a duatin a hmangaih tak zet niin a hre ve a ni. Mahse aw pawh chiah rih lovin a nui liam mai mai thung a. Zan te a lo rei a, Sanga pawh chu a haw ve leh ta a. Hun lo kal zelin Sanga chuan a zarna telh telh a, a leng lut tluk tluk mai a ni. Naupang ho nen te nen chuan infiamin an ri le lu reng mai a, chuti taka a faten an hlimpui chu Mawitei nu pawh chuan a hnar reng thei bik ta lo va. Sanga nen chuan inneih zai chu an rel ta a, thla tam a liam hmain an innei a, chhungkaw hlim tak niin nuam pawh an ti tlang hle a ni. Mahse hun leh ni te ralin kum te a han vei zel a, Naupang pawh an lo lianin tleirawl nun an rawn tem chho ve tan a. Hetih lai hian Mawitei nu chuan zunthlum natna te nei chhoin a chak lo ve telh telh mai a. Mahse chutih lai pawh chuan an pa chuan a duatin a enkawl tha em em reng tho va. Mawitei nu chuan nuam pawh a tiin a hlim em em a. An fate pawh Shillong-ah lehkha zir turin an dah a. Ngai viau thin mah se, lehkha thiam leh puitling tak ni se an duh a, an tuar hram hram thin a ni. Vawikhat chawlh hmanga an fate lo haw chuan an pa Sanga zurui chu an hmu tlat mai a, mak an tiin an rilru pawh a na em em mai a. Mawitei chuan, Pa, ngati nge zu te i in alaw? Enge a chhan? tiin a zawt hial a. Mahse a pa chuan eng dang mah a chhang lovin Chungte naupang sawi tur leh ngaihtuah ve tur pawh a nih loh chu. I room ah kal nghal rawh, a lo ti hmuk mai a. Chutianga a pa in a chhang mai leh a tih ngai loh dana a lo rui mai chu mak a tiin a ka hau ringawt mai a ni. Mahse a nu chuan a lo mit mai vat a, room lamah chuan a kal ta a. Mawite i nu hi chuan engtik lai atang emaw khan a pasal Sanga hian zu in a ching a. Hmeichhe dang dang pawh a kawp thin tih a hria a ni. Mahse a fate tan a lo tuar hram hram zawk thin a. Chu chu a fate hian an hriat a hlau em em mai a ni. An zirlai a laklawh si a, zirpui tling thuai thuai se a duh hle a ni. An panlai nun a liam a, nula tlangval an lo ni ta. Mahse hun eng emaw chen atang khan Mawitei nun chu a danglam em em mai a, a inchei dan lah chu a the hlepin amah kha a ni lo emaw tih hial theih tur hi a ni a, a nui hmel hmuh tur a awm tawh ngai lo va, zan khat phei chu zu rim a rawn nam haw thur thur mai a, a nuin a hriat chuan a rilru a nain hrehawm a ti em em mai a, a room ah kal chilhin a titi pui a, mahse Mawitei chuan engmah a sawi duh bawk si lo, a nu chuan eng emaw tak chhan a neih chu a ring a ni. Khati khawpa naupang fel leh nun ze mawi Heti tak maia a danglam thei hi a mak a tiin hriatthiam harsa a ti tak zet a, a chhan chu hriatchhuah ngei pawh a tum ruh tlat a, a hrechhuak thei angem? Kan ngaithla zel phawt ang. Hun leh ni te ral ve zelin Mawitei pawh a che bawr raw telh telh a, thenawm khawveng te sawisep pawh an kaiin mite chuan an sawi duhin nu leh pa tan pawh zahthlak khawp a tling chho va. A dinhmun chuan ziaawm aiin zual lam a pan zel a ni ber mai. Chutia hun harsa leh khirh tak a hmachhawn chhoh lai chuan zankhat chu a room ah rui deuh ang reng tak hian a awm a, a ngaihtuahna pawh a kal ding khawp mai. Rilru hahna thuk tak nei tih hriat tak hian tukverh atang chuan pawn lam a thlir vang vang a, chutia a awm lai chuan aw thum deuh chher chhur hian khawi lam atanga rawn chhuak nge tih pawh hriat loh hian, Ka fanu, i tha em? Rawn ti ri hi a hria a. A pa a lo kal emaw tiin kawngka lam a hawi thuai a, mahse tumah a hmu si lo. A han hawi let leh chiah chu tukverh lehlam zawk parda phenah chuan palian tak mai hi a lo ding thim hmuk mai a. Mawitei chu a phu nasa kher mai. Hlauhna in a tuam nghal a, a khur nghal hlawk hlawk mai bawk a. Tunge i nih? Khur deuh der der chung hian a ti a, tlanchhiat mai nachang pawh a hre lo. A hamhaih vek a ni. Chutah parda phena palian tak lo ding chuan, Kei hi i pa dik tak chu ka ni. Ka thu ang zelin awm la, engkim ka hrilh dawn che a ni, a rawn ti a. Mawitei chuan a hrethiam lo kher mai. Ka pa i ni lo, ka pa dik tak chu a thihna a rei tawh. Tunge i nih? Enge hetah i rawn tih? Tiin hlau leh khur chungin a chhang a. Au chhuah vak mai a han tum a, mahse a au thei reng reng lo va. Mak tak maiin zemtu nei ni awm tak hian a che chang thei ta tlat lo va. Kawngka lam chu a han hawi a, tlan chhuah mai a tum pawh chuan a lu tih loh chu a che thei reng reng lo va. Mak a tiin a hlau tak zet a ni. Chutah le parda phen ami chuan, I pa chu ka ni e. Ka veng reng thin cheu a. Mihring leh thlarau inkarah hian tih theih loh tam tak a awm ve a. Chuvang chuan ka veng hneh lo che a ni. I chunga thil thleng zawng zawng hi ka hre vek asin. Phuba lak pawh ka duh. Mahse ka ti thei si lo. Kawng dik zawh la, i tih tur pawimawh tak ka hrilh dawn che a ni, a rawn tih chuan Mawitei mak ti lutuk chuan a en reng ringawt mai a. Chutah thawk leh khatah thlipui na tak rawn thawkin tukverh inhawng zawk chu a rawn invawri thuai mai a. Mawitei chair a thu chu a lo muhil ni ngei tur a ni. A phu zawk mai. A harh chiang kher mai. Thlantui hian a lo bual huh hnap mai bawk a. Sana a han en chuan zing lam darli a lo ri tawh a, a ruih pawh a reh tawhin a stock sa tlem la awm chu han hit leh mai a tum a. Zunram te thiarin a rawn let leh chuan a thil dah thatna chu a han hai rak rak a, mahse a mumang chu a hre chhuak zawk mai. Mak a tiin a tak tak ni mai hian a hria a. A mumanga a pa thlarauin a thuchah chu a ngaihtuah chhuak uar uar a. Thu dik ni theiin a hre si lo. Mahse, thu dik a nih theihna tur chhan tha tak a hria a. A dik ngei ang tih chu a ring nghet bur mai a ni. Tichuan a thil tih tum pawh chu ti ta lo chuan khuma mu chungin a inngaihtuah nasa mai a. A naupan lai hun te leh a lehkha zir hun lai te a ngaihtuah a, a lung pawh a leng thar em em a. Tuna a nun buai tak em em na chhan a han ngaihtuah leh chuan a hnuk a ulh a, a mittui chu a biangah a luang ngiai ngiai a, a hmakhua eng tak chu zankhat thil thu a tihchhiat vek a nih dan te a hre chhuakin thin urna in a khat a, a inngaihtuah harh ta ni ngei tur a ni. A thil chin tha lo chu sim a, thu dik tak chu puan chhuah vek a tum ta a ni. Mahse tunah chuan ruihhlo ngai mai a ni a, tuman a thusawi an awih dawnin a ring si lo a ni. A puma a naupai mek chu chulin a rilru a hah kher mai. Tih hmasak ber tur pawh a hrethiam lo va, a ngaihtuahna a vak thuiin chutah le a ngaihtuahna chu rawn fim zelin ruahmanna a nei thiam ta. Khua pawh lo var zui ve maiin choka lama a nu thawm pawh a hre thei ta a. Muangchanga tho chhuakin a nu chu a va fin ve nghal vat a, a nu hnenah chuan, Nu, Home a awm leh ka duh, imsian that ka duh, a ti tawl mai a. A nu makti leh lawm bawk si chuan makti taka melh chung leh thingpui pek pah chuan, A va lawmawm ve, Mami, ka rilru hi i ti hah thin lutuk asin, vawiinah i pa nen in va kal dawn nia, tiin nui var varin a lo chhang a. Mahse, Mawitei erawh chuan, Nu, nangmah nen kal zawk ang, ka pa nen chuan ka duh lo, a lo ti vat thung a. Mawitei nu chu han inngaihtuah vang vangin, Umm, awle, taxi in kan kal mai dawn nia, chhel takin va awm tum la, rilru puitling takin i awm dawn nia, nau nei turin i lo chhuak ang a, nun bul i tan tha leh dawn nia, tiin a lo chhang a. A hmaa a lo awm fo thin tawhna a nih avangin amah Mawitei chuan home lam hotute chu a be zung zung a, Tum lian tak nei a nih avangin a phur ruh ang reng hle bawk a ni. Tichuan a nu nen chumi ni chawhnu lamah chuan home lam pan chuan an chhuak dun ta a. Mawitei pawh chu mahni duh thu ngeia that tum taka awm a nih avangin. Nuam pawh a ti ang reng hle a. Mahse, a ruihhlo tih thinin a rawn ṭhing let a, hrehawm nasa tak tuarin zan tam tak a muhil thei lo va. Zan khat chu zan lai dar 12 pelh hretah chuan a hmai bulah thaw ri deuh suk suk awm tak mai hi a hria a. Patling rum deuh ngul ngul thawm hian a rawn belh chhah ve reng bawk a. Mawitei muhil thei lo a han meng chu le, a hmai bul maiah hian pitar pakhat sam ṭuak var vek tawh leh khabe bal uai hnuang mai hian thaw huam huam chungin a hmai zawnah chuan chiang em em mai hian a lo en reng mai a. A chil thli te chu a uai fan duah duah mai bawk a, Mawitei phu nasa lutuk chu a ṭe chhuak ṭhawt mai a, mang ang takin a au chul mai bawk a. A bula mite pawh rawn harh zawm ve nghalin thil awmzia a han zawh chuan Mawitei chuan a thil hmuh chu sawi mai ngaihna pawh a hre lo va, a khur hlawk hlawk ringawt mai a ni. Chutia Mawitei bula an thut bial ṭaih lai chuan an room bang chu bengtu awm tih hriat tak mai hian a rawn ri phei pawp pawp mai a. Hmeichhe rual awmkhawm an ni bawk a, an hlau kher mai. An ṭe teng tung mai a. Chutah thlilum em em mai hi a rawn thaw hulh hulh mai a. Boruak lah chu a rim chhe em em mai bawk a. Sathi ṭawih rim uih hmun mai hi a ang berin an hria a, chutah Mawitei khum mawng lam sira thu an ṭhiannu chu a ṭe ṭhawt mai a. A samah chuan ṭhamtu awm tih hriat tak mai hian a bu lawp mai a, chhuatah chuan a bawk thlawrh mai a, a na tih leh hlau bawk si chu a ṭe chul a, a ṭap ṭuau mai bawk a ni. An awmna in thlang lam ramngaw aṭang chuan patling na tuar thawm ri hi a au ruah ruah mai bawk a. Inchhunga awm hmeichhe ho chu tap lo ram pawh an awm lo, an hlau leh mang ang lutuk chu an tap pur hlawm a, che chang ngam pawh an awm lo a ni. Vawi leh khatah thawm chu rawn reh dukin an inmelh hrek hrek a, thawm ngaichanga an awm kar lai chuan kawngka chu ring tawk takin an rawn chum ta dawt dawt mai. An vai chuan ring taka ṭe leh chul chungin an inkuah khawm a, an phu nasa bawk si chu a rik hian an ri nuaih nuaih mai a. Pawn lam atang chuan kawngka lo hawng teh u, eng thil nge thleng rawn ti ri hi an hre ta a. Kawngka hawngtu nih pawh chu tuman an ngam lo nge ni, an inmelh leh ralh ralh hlawm a. Mawitei chu inti pachangin a va tho chhuak ta a, kawngka a va hawn chuan an pu ber Pu Lalramliana He home neitu leh dintu chu lo niin a hnungah a nupuiin a rawn zui ve nghal bawk a, thil awmzia leh thil thlen dan zawng zawng chu an lo hrilh vek a. Chutah Pu Ramliana chuan heng hi a thleng ve chawk thin a nia, hlau reng reng suh u, Pathian tanpuina kan dil anga anin min hnehsak mai ang, tiin hmeichhe ho chu a han thlamuan a, thenkhat hlau leh thlabar chu khur der der chung hian an lo la inhnit faih faih hlawm a. Pu Ramliana vek chuan Bible te chhiarin tawngtaina hun te a han hmang a, Isua hmingin ramhuai leh thlarau sual te chu a hau bawk a, chumi hnu chuan an thla pawh a muang ve leh ta deuhin thawm pawh a reh zui ve ta reng rih a, mahse tumah Muhil zui ngam an awm tawh lo, an inmelh hrek hrek a, zun zung pawhin tumah an che sawn ngam ta lo a ni. Hun rei tak thawm engmah hre lova an awm hnu chuan Mawitei pawhin hma a sawnin a taksa a harsatna awm pawhin zia awm lam a pan viau tawh a, chaw pawh a ei thei ve tawhin zan lamah pawh a mutui leh thei viau tawh bawk a. A naupai pawh a lo lian tawhin a hrin a hun lek lek tawh a ni. Zan khat a han mu chu a mutuiin mumang a lo nei leh ta a, a mumangah chuan a room a lo kal. A pa thla bawk khan rawn tlawh lehin a kiangah chuan a lo ding reng a, hemi tum hi chuan Mawitei pawhin hlauh enah a lo en ta vak lo va. A pa chuan, Ka fanu, ka thlarau chawlh hahdam theih nan i puihna ka mamawh a ni, a rawn ti a. Mawitei chuan mak ti tak leh hrethiam lo tak hian A lo melh reng a, chutah engtin nge ka puih thei ang che? A lo ti vat a. Ka thih chhanah khan che sual pala thi niin in hre vek a, tumahin ka chet sual chhan dik tak kha an hre lo a ni. Engtia thi nge ka nih tih hi min puan zar sak tur a ni. A pa thlain a rawn tih chuan Mawitei mak tih leh hamhaih chuan chhan mai ngaihna pawh a hre lo va. Chutah a pa thla chu rawn tawng chhuak lehin Tuna i pahrawn ngei hian i nu hi lo ngaizawng ve in, nupuia a neih theih nan inchung atang khan min nam thla a ni. Chu thu a han hre chiah chu Mawitei hmel chu thinrimna leh huatna hlirin a khat nghal vek a. A thinrim lutuk chu a inhum ruh nasa mai a, chutah a pa hnenah chuan, Chutianga i chunga titu chu hrem lovin ka chhuah hauh lovang. Mahse ngati nge tunah chauh i sawi? Hmanah khan ngati nge i sawi tawh loh? Ka nu bulah pawh sawi mai tur alawm. Hrethiam lo leh thinrim bawk si chuan a ti ve leh a. A pa thla chuan hrehawm ti taka melh chungin, Chu chu ka duh thusam ber a ni, in naupan lai, i pahrawn leh i nu an inneih hma te khan vawi tam tak i nu hnenah hian hrilh ka tum thin a, mahse ka thusawi reng reng a hre thei lo a ni. A tih lai chuan Mawitei chuan a nu in a sawi thin a mumanga a pasal a hmuh thin thu leh a biak pawh a a chhanna reng reng a hriat ve theih ngai loh thu te, a aw hriat a chak zia thu te a sawi thin te chu a hre chhuak uar uar mai a. Chutah Mawitei chuan mak a ti em em mai a, ngati nge maw ka hriat theih bik tlat le tih te a ngaihtuah neuh neuh lai chuan In unau hian in mumangah lo lan ka tum fo thin a, in bulah te ka lo kalin ka be ziah cheu a, mahse min hmu thei ngai lo va, ka tawng pawh in hre thei ngai lo a ni. Mahse hei tunah chuan ka be thei tawh che a, engkim hi rawn ching fel vek la ka duh a ni. A pa thla chuan a rawn ti leh a, Mawitei chuan a pa thla chu en vang vangin a pa kha hre chiang viau hman lo mahse a khawngaih ta em em a. A pahrawn misual tak maiin tenawm takin a phiar ruh a, a that zui bawk a. A thlarau leh zel pawh chawl hahdam thei lovin a siam a. A pa a khawngaih lutuk chu a mittui a lo tling pam mai a. Lainat takin a pa chu a thlir vang vang a, a pa thla vek chuan, Ka thih chhan thu dik tak leh i chunga thil thleng zawng zawng hi Huaisen takin puang chhuak ang che. Chutih hunah chuan kei pawh hahdam takin ka chawl thei tawh dawn a ni, a rawn ti leh a. Mawitei chuan inseh ruh tlat chungin a lu chu a lo bu nghat nghat a. Zingkhua a lo var chuan a mumang chuan a rilru a luah hneh hle mai a. Mumang satliah ni lovin thil tak tak niin a hria a. Remchang hmasa berah a pa chu chhim bu dawi a, thil dik tak hriat chhuah chu a tum ruh hle a ni. Tichuan, thla a han vei leh meuh chuan nau neih a lo hun chho va, a nu bawk chuan rawn hruai chhuak lehin damdawi in lamah nau nei turin an lut a, fanu duhawm tak mai neiin a hlim em em a, mahse a chhungrilah erawh hlim lohna thuk tak neiin tih tur hma bak harsa leh khirh tak a nei a ni tih a inhria a, a intichak lui hram hram a ni. A nu nen nitin inah naute chu awmin hun an hmang dun thin a, mahse a mumang chungchang leh a thil hriat chu a nu hrilh ve rih loh thain a hria a, engkim a finfiah hunah a nu hnena sawi chhuah vek chu a tum a ni. Zankhat chu a fanu khumah a muhil a, a sirah thuin la a phiar mial mial a, a hun kal tawh leh a nun hman dan zawng zawng chu a ngaihtuah neuh neuh bawk a. Hmalam pana chak tak leh huai taka awm tura a inngaihtuah neuh neuh lai chuan an room kawngka chu an rawn kik karh karh mai a, Lo lut rawh tiin a lo chhawn thuai a, a pahrawn chuan kawngka chu rawn hawngin eitur chi hrang hrang hi a rawn keng a, an naupan laia a tih thin dan ang bawkin naute thil tur eng emaw hi a rawn keng nual bawk a, mahse Mawitei chuan a melh zawk chauh a. A huat em avangin biak pawh a be tha peih lo a ni. Mahse, thil tum a nei a ni tih leh hriat chian ngai thil a nei a ni tih a hriat avangin a pahrawn chu han en pahin, Ka pa kha engtin chiah nge a chet sual ka hre chiang ve miah lo va, min han hrilh thei angem? a lo ti ve tawp mai a. Chutih lai chuan a pahrawn hmel chu chik tak hian a lo en kar mai a. A hmelah zamna leh mak tihna piah lamah A zawhna chuan a ti phu deuh hlek tih chu a hre thei a, a pahrawn chuan, Ka chiang bik lo, a hnuai lamah ka awm a, ani a chung lamah a awm thung a, ka hawi chhoh loh lai takin a tla a ni, engtin nge a tlak theih ka chiang bik lo, ngati nge chutiang thu te min zawh tak? Sawi sawi chi pawh a ni lo, min zawt tawh reng reng suh, a ti bung deuh nghut mai a. Mawitei chuan a rinhlelhna leh a mumang chu a dik ngeiin a hre chiang thei ta a, Ka pa kha tla palh a ni lo, nangmah hian i nam thla a ni, a inrin hma chuan a ti chhuak ta phawng mai a, chu thu a pahrawnin a han hria chu a hamhaiin a ti thla bar ve lek lek mai. Mahse a inthing harh vat ni tur a ni. Ngeiawm taka nuih suk pah hian, Chu chu engtin nge i hriat? Sawi sawi mah la tu in nge awi ang? Vawi khat mah sawi chhuak leh tawh suh ang che. A nih loh chuan tih pahin a naute tui taka mu chu a han en a. Nang mai ni lo, i fanu leh i nu nunna hian a tuar ang, zawi sap leh chang fak hian a rawn ti a. Mawitei chuan a hmel chu rapthlak a tiin a ṭih ru em em a, mahse zam hmel put chu a tum bik hauh lo va. Tunah chuan engkim ka hre tawh, hlauh ka nei tawh hek lo. Hrem loin i chhuak hauh lo vang, a ti ve ta ngat mai a. Chuti taka Mawitei lo huaisen ta leh thil engkim a lo hre vek a ni tih a pahrawnin a han hriat a, a han hmuh takah chuan chhan zui mai ngaihna a hre lo hial a, I lo huaisen ta hle mai maw? Mahse, tu nge thil ti thei zawk chu kan hria ang chu? A pahrawn chuan zam loh hmel tak hian a rawn ti ve leh a. Chutih pah chuan Mawitei bulah chuan thu thlain Mawitei mal chu a han chul sak zui nghal zat mai a. Mawitei chu lo che sawn vatin a thin a rim kher mai. A thinrim lutuk chu a tha te a khur zawih zawih mai a. I zak lawm ni hetiang te a min han tih ngam? Eng ang mihring nge i nih? A ti vin hlar mai a. Chutah a pahrawn chuan a banah chelh pahin, Ka nula i ni a, i thianghlimna pawh ka hnenah i hlan a ni lawm ni? Tuna taka khatia i awm tak, a lo ti ve leh a. Chutia a pahrawnin a ti chu Mawitei rilru chu a na kher mai le. Chutih lai tak chuan Mawitei nu chu room ah chuan a rawn lut ve a. A pasal leh a fanu hmel a han hmuh chuan thil dik lo awm ni hian a hria a, Eng thil nge ni, in va phawk nasa ve, a rawn ti nghal bawrh bawrh a. Naute mu chu enin hmeltha ti tak hian a thlir zui vang vang a, a puan sin te chu a siam that sak bawk a. A pasal chuan eng thil ni lo ve, hei naute thil tur vel ka rawn hawn a, kan han en vel a ni a lo ti zung zung a. Mawitei chuan engkim sawi chhuah vek mai chu a chak hle mai a, mahse tunah chuan a la hun deuhin a hre si lo. A tuk khua lo var sela thuneitute hnenah engkim puan chhuah vek chu a tum a, a nu pawh chu chhang zui ve tawh lovin a lo ngawi reng thung a. Rei lo deuh a nu leh pa an thut leh hnu chuan mu turin an chhuahsan ta a. Mawitei chu tho vatin eng pawh thleng thei reng a ni tih chu a hrethiam nghal vek a. Chuvang chuan lehkhapuan leh pen la chhuakin a thil hriat zawng zawng chu a ziak chhuak ta vek a. A tuka a thil tih tur leh a ruahmanna te ngaihtuahin khumah chuan a inngaihtuah zui neuh neuh a. A lo muhil ta aniang, zanlaiah chuan a ke chu thip deuh zek hian a hria a, a harh zawk mai. Mengmang hlei lovin a ke chu a han hiat a, a mu zui leh mai a. Rei lo deuh tuibur hmuam dah awm velah chuan an tui in tur inchhawpna tui bottle tla ri chuan a ti harh zawk mai a, chu veleh a meng nghal zawk mai. A room kawngka a a pahrawn chhuak tur chiah chu a va hmu hman a, kawngka chu khar tha leh thlapin thawm dim takin a lo kal a lo ni. Enge maw a rawn tih le ti a ngaihtuah pah chuan han thawh mai a tum a, mahse a che thei ta reng reng lo. A rilru pawh chu a vai telh telh a, a thil hmuh pawh a fiah lo va, a lu pawh a hai muai muai bawk a, engmah a hre zui ta lo a ni. Zing khawvar dawn lam hnaiah chuan naute tap thawm chuan Mawitei nu chu a ti harin, Ngati nge maw ni le, nuam lo a nei niang a? tiin a fanu te room lam chu a pan thuai a. Room a han luh chuan a tunu lo tap vak vak mai kiang a, a fanu engmah hre lova lo mu reng mai chu a hmu a. Mami, tho ta che, i fanu a tah vak vak hi engti mut in nge maw i mut chu le? tih pah chuan a fanu chu a han sawi nawk nawk a, naute chu pawm kangin a awi zui nghal dar dar bawk a, mahse a fanu chu a la harh miah loh tih a zuk hmu leh a, chuti em em a a han mutui chu mak a ti hial zawk a, a kut lehlama naute pawm chung chuan, Mami, harh teh, hei i fanu hi hnute pek a ngai a nia, tih pah chuan a lu ah chuan a zuk sawi nawk nawk a, mahse engtin mah a awm thei hauh lo. A ngaih chu a tha lo deuh va, a biang vel a han khawih chuan a lo vawt thler mai. Hlauhthawnna in a rawn man nghal a, Mami, engtin nge i awm? Harh teh. I harh thei em? tiin a au ta vak vak mai a, Mawitei chu engtin mah a awm tawh lo, a lo thi fel reng tawh a ni. An thawm hriain thenawm khawvengte an lo tlan khawm thuai a. Chuti teh thut a Mawitei a han boral mai chu hriatthiam harsa ti takin a nu chuan a ruang chu a thlek vang vang mai a. A khum bula damdawia injection na lo awm te chuan a rilru a ti na zual a, a aw di ngei a nih a ring a. Mahse a fanu hian hma lam pan turin tumruhna nasa tak a nei tih a hre bawk si. Thil thleng chu a hrethiam lo tak zet a ni. Police te ko a postmortem chu a duh em em a, mahse a pasal chuan mualphona a thui mai mai. A damdawi tihna hmanrua pawh ka paih fel tawh a, overdose vanga thi ti a miten an hriat a, mualpho taka a thih hnu thlenga a awm hi ka duh lo, tiin a hmakhua ngaiawm tak chuan a lo ti zung zung a. Mawitei nu chuan dik a lo tiin a pasal chu fel a ti em em zawk a ni. Chhunah chuan Mawitei chu vui liam zui nghal a ni a, naute thla thum mi lek a kalsan chu miten an lainatin an khawngaih em em mai a, a pi pawh chuan duat takin a kuah a, a lusun khawharna nen nausen a han enkawl chho leh dawn chu a ni a, a lo thang lian deuh deuh ang a, a ṭahna ti tamtu a la ni ngei dawn a ni tih te a ngaihtuah neuh neuh bawk a. Hetih lai hian Mawitei nau Chhantea pawh Chanchin hriain a rawn haw ve mek bawk a, a unaunu a neih chhun tak zet a han boral thut mai chu a hrethiam lovin tawrh thiam harsa pawh a ti ve em em a, rilru pangkhing tak leh baihvai takin zinkawng thui tak a rawn zawh mek a ni. Mawite-i an vui liam hnu zanriah ei kham chuan an kawmthlang chite lui kawr ruam atang chuan hmeichhe thla ai thawm hi a ri ruah ruah reng mai a, mite chuan an ṭihin Naupang phei chu pawn chhuak ngam pawh an awm lo va, nula tlangval khawhar inlenpui tur te pawh chuan an hu phur em em mai a. Nula tlangval eng emaw zat phei chuan chhuan lam siamin khawhar inlenpui lovin mahni inah an tawm thap mai a ni. Chu thla ai thawm lah chu a kha tawk hian a rawn awm reng bawk a. Chutah tlangval huaisen inti deuh te leh val upa thenkhat mi sawm bawr vel tur chuan eng thil nge maw ni le tiin Finfiah turin chite lui lam chu an pan thla a, an thawm hriatna lam ni a an hriat chu an pan thla zel a, lui dung chu zawh thla zelin thawm chu an ngai thla zel a, thli thaw vuk vuk karah chuan chhum lei vak a rawn zing chiai chiai mai bawk a, a boruak chu a ritin thaw lak pawh a har lek lek thei hial a ni. Chutah an thawm hriat chu an hnaih thei reng reng lo mai a, An awmna thlang lawk emaw an tih pawh chu an han thleng a, engmah hmuh tur a lo awm ngai si lo. Thla ai thawm leh lungchhe taka tap thawm chu hriat tur a awm leh zel a, thui tak an han kal leh hnu chuan lui dung sira hmeichhe ruang am ni ngei tur lo ding hi an hmu thei ta a, an chhak thingkung te chu an che lawih lawih mai bawk a. Huaisen inti taka kal mah ni se thenkhat chuan an hlau ta viau mai a. Anmahni thamtu eng emaw hi a awm tlat a, an hmulthi a ding deuh sung sung thei hial a ni. Chutah an thil hmuh chu rapthlak tak mai hian a rawn ṭe chhuak hum hum mai bawk a. An val upa deuh pakhat chuan han hnaihthla deuh hret hret zelin a han hmu chiang chiah mai chu a ding chat mai. Chu hmeichhia lu thur hnawk tak mai leh mitmeng pawng lian em em mai chuan chiang em em mai hian a lo melh kul mai a. A ka chu a han ang a, thisen khar ni awm tak mai hi a fan uai thla duah duah mai bawk a. Val upa ringa an tih chuan rapthlak a ti kher mai. A naute ho hmaah hlau anga lan chu a duh bik hauh lo va, a intipachang lui hram hramin, Tu nge i nih? Eng thil nge i duh? tiin a han au zui ve zat a. Chutah an thil hmuh chuan rapthlak taka insiam chhiat khumin a nui uar uar mai a. Bu deuh tluih tluih chung hian an lam panin a rawn kal ta chhur chhur mai. Tlangval ho chuan an hlauin an rap kher mai a, che chang ngam pawh an awm tawh lo. Che lo lekin an lo thlir tawp mai a ni. Zel ang deuhin an awm nge ni, chetna chang hria reng reng an awm lo. Chutah an val upa ringa thin chuan a tuar ta lo va, a lo intihuai ve tawh laklawh nen, zam deuh leh hlau deuh tak chung chuan A engatia zawhna pawh mi chhang duh mang si lova, a rik rap zawng ringawta i chet mai chu le tih pahin an pan hnaih ve ta hriau hriau mai a. An thla hmuh erawh chu a thin ur zual sauh nge ni dawn ni? A hma aia rapthlak zawka rum ngul ngul chung hian. Val upa ringa chu a rawn pan hnai ve zel bawk a. An inhnaih ta tak tak ta tih chuan Val upa ringa chuan, Tu nge maw i nih a? Eng thil nge i duh? Helai hmunah hian rawn kal tawh suh, tiin a han vin leh tuar tuar a. Mahse a thusawi tur a sawi zo hman chauh a ni. Tha chak tak mai hian a hnung lam atangin a rawn phih leng lawp mai a, a thiante lamah chuan a tlu phei hawn hawn mai a ni. A hnung lam atanga lo entute chuan mak ti tak hian an lo thlir thap a, an hlau lutuk chu an khur an khur ringawt mai a. Chutah thawm danglam tak rawn awm zui lehin thli na tak mai chu a rawn thaw vuk vuk a, ruah mal lian tak tak rawn tlahin ruahpui van awn a rawn sur zui ta nghek mai a. An thil hmuh anmahni rawn pantu pawh chu engtik laiin nge a bo reng reng an hre lo, a lo awm tawh miah lo va. An thawm hriat pawh chu a reh zui ve mai bawk a ni. Chutia thawm ber a reh zui tak hnu chuan Val upa Ringa leh a naute pawh chu ruahsur hnuaiah chuan an haw chho ve ta hlawm a. In an thlen chuan an thil hmuh chu mak an tiin hriatthiam har an tihzia thu te an sawi nak nak hlawm a. Val upa Ringa chuan A mak ka ti kher mai. Khatia kan thla hmuh hmachhawn tura ka kal kha eng emaw tha chak deuh mai hian ka hnung lamah hian min pawt let dawr mai a ni. Khatiang reng renga min hnehsawh kha ka la hre ngai lo. Ka che hman lo mai pawh a ni lo, chet ngaihna a awm lo hrim hrim a ni. A mak khawp mai. Ka hriatthiam dan ber chuan kha kan thla hmuh rapthlak zet mai lak atang khan min rawn hnuksawn ni ber zawk hian ka hria. Tiin a han sawi a, in a lo awm ho chuan ngaihnawm ti tak leh hlauh vanga thi dek chung hian an lo ngaithla thap a, thawm lah hriat zui tur awm lovin a reh zui nghal vang vang mai bawk si. An zinga upa lam deuh pakhat chuan aw a han thian ve kharh kharhin, Huai kan tih ho hi an mak khawp a, a then hi chu mi tina leh rikrap zawnga che ngai lo an ni a, a thenkhat erawh hi chu an ni hauh lova, Mi rikrap leh thla bara siam tum tlat hi an awm ve bawk a, thla kan tih mai te pawh an awm ve bawk awm e. Kan naupan lai a ta tawh. Thlarau zalen lo sawi duh nei hi tam tak ka lo hre ve nawk tawh a. A mak han ti ngawt dawn ila, thih dan mumal lova thi ti mai ila, sar thi kan tih te, tual thi kan tih ang chi te hi an thlarau a zalen mai thei lo niin ka hre ber mai. Tiin a hriat ang ang chu peh hel deuh tak hian a rawn sawi ve bawk a. Chutih lai chuan khawhar inzai pawh an la ri tlang tlang mai a. Ruah sur pawh a bang fel tawhin tlangval thenkhat chuan phur lo zetin khawhar inriak tur chuan an inbuatsaih hlawm a. Khawhar lenpui te pawh an bangin inleng thu fual ho pawh an haw ta sang sang a. Tlangval ho te mutna tur an han phah fel chuan fiamthu te thawhin an hlim ve dar dar viau mai a. Boruak danglam engmah hriat tur a awm lo bawk nen rin ai takin boruak chu a zangkhai phian mai a. Mahse an han mu fel. Tlangval tam zawk chu an muhil tawh ang tihah chuan choka lam atang chuan hmeichhe tap kerh kerh thawm chu hriat tur a awm ta tlat mai a. Tlangval riak zinga la muhil ve thei mai lo Zuia an tih mai chuan an riahna nu ber mu thei lo tap a nih ringin va hnem tumin a tho chhuak a, thawm dim takin choka lam chu a pan phei them them a, chaw ei dawhkan kiangah chuan chhuatah hmeichhe pakhat hi lo thuin a lo inhnit faih faih mai a, chutah le a darah chuan va khawihin, Ka pi, tap tawh suh, hriat thiam tum hram rawh, intih chak i mamawh a nia a han ti chu a thil khawih chu a vawt thlur mai a, a hnawm deuh chuap mai bawk si. Chutah chu nu chu rawn hawi chhuakin chhun lama an vui liam tak Mawitei chu hmel dawl dang tak leh hmai thim duk deuh ruih mai hian a rawn hawi chhuak a, a heh te chu a rovin a sam te chu a hnawk em em mai bawk a, a mitmeng tung lek lek chuan chiang tak maiin tlangval Zuia chu a han melh a. Zuia hlau lutuk leh phu nasa lutuk chu a au chhuak lo chauh a ni. A khur nghal zawih zawih mai a, mahse Mawitei lah chu a bo zui leh ta daih lawi si. Hlau em emin a mutna lam a pan a, Rizai chuan a inlu khupin thlan tla phung mai chuan a tawm ta ngat ngat mai a ni. Chutah thawk leh khatah an mutna bul inchung lam chhohna step atang chuan an riahna pa ber chu a rawn lum thla bawp bawp mai a. Chu thawm a han hre zui phei chu Zuia hlau lutuk chu a chet hian a che ngam tawh lo hrim hrim a ni. Mahse, thawm ri deuh rum rumah chuan tlangval dangte chu rawn harin light te an han on a. An riahna pa chhuata lo mu reng mai chu an hmu a, a theih ang angin an bawihsawm nghal thuai thuai a. Ka pu, engtizia nge? I che sual palh em ni? A na em? A na em? Tiin tlangval ho chuan an lo ti thuai thuai a. Chutah an riahna pa ber chu chiang lo ruai leh hlauh hmel tak hian a rawn meng chhuak a, a bula mite chu meng phawk tak hian a han enkual den den a, a thla a muang ta deuh aniang. A khur zualpui chu a reh ta deuh a, Ka pu, eng thil nge ni? Engtin nge i chet sual theih? tiin an han zawt leh a, mahse Pu Sanga chuan engmah a sawi thei lo. A sawi thei lo pawh ni lovin a sawi duh lo zawk a ni. A nihna takah chuan Mawitei thla chuan a zan zung lo chang rengin bathroom atanga a chhuak tur chu rapthlak thei ang berin a lo chhiat khum a, I sual man chu i hmu dawn khawp mai tiin a lo nem nawk nawk mai hi a lo ni a, a ni hlau lutuk leh mang ang chuan a kalna lam tur pawh ngaihtuah chiang thei lovin inchung chhohna step chu a rap sual a, a lum thla ta a lo ni. Mahse tumah chuan a chhan an hre lova, a che sual palh ve hrim hrimah an ngai ta hlawm a. Na em em a neih lo hlauh avangin an room lamah a luhsan leh ta a. Tlangval ho pawh chuan mut zai an rel zui ve leh nghal mai bawk a. Mahse Pu Sanga mu leh chu a muhil thei ta hauh lo mai a. A bulah naute leh a nupui tui takin an muhil a, rizai hnuaiah chuan a mu meng kar mai a ni. Chutah thawk leh khatah a rizai sin lai chu rawn theh hlimin hnai em em maiah hian Mawitei thla chuan a lo bih ngur mai a. Chiang em em a en chungin a mitmu chu a han ti lian zual sauh va, rapthlak thei ang ber hian a then khum vel a. Pu Sanga hlau lutuk chuan hetiang hian min ti buai tawh suh, a nih loh chuan i fanu hi ka that ang a ti ringawt mai a. Mawitei thla thinrim chu a ti zual sauh mai. I ngam phawt chuan han ti teh, jail bang i zut hnuah pawh ka kalsan hauh lovang che, hei aia rapthlak hi i tawng zel ang a ti ve ta cher cher mai a. Mahse Pu Sanga chuan chung chu ti thei hian a ring lo nge ni dawn ni? A nupui bula Mawitei fanu tui taka mu chu rehhlum mai a han tum a, a ban lai tak chuan Mawitei thla chuan patling thahrui ni zawk awma mawi leh na hian a bengah tak mai chuan a ben chilh thuai mai a. Pu Sanga beng chu a kiu ruai ruai a, ri mumal a hre thei ta lo. A beng chhung chu a na nghal ngut ngut mai bawk a, a thil tum chu a ti lo chiang kher mai. Chutah Mawitei thla chuan la duh tawk mai lo chuan Pu Sanga beng na ti lutuk dawm vang vang chu a dul nemah tak mai chuan a han hnek leh pawp mai a. Pu Sanga chuan thawk harsa a tiin a na ti lutuk chu a rum kawk kawk mai a. A thawmah Mawitei nu pawh rawn harin engtizia nge a rawn ti vat a. A pasal lo vial ngawih ngawih mai chu a rawn bawih sawm a, Pu Sanga lah a beng kiu vawng vawng nen an nu thusawi pawh chu ral khat hla taka tawng ang mai hian a hre riai ruai chauh a, mahse chutih lai chuan Mawitei chu bang kil sirah chuan a ding reng thung a, a nu in a pahrawn a bawih sawm lai chu a lo thlir reng a, a nu erawh chuan a hmu thei hauh lo mai a, a tha zawk e a ti ni ngei tur a ni, a nui deuh suk a. Pu Sanga chuan Mawitei lam chu kawkin, Saw! Saw! Saw nu saw! Ramhuai bawlhhlawh a nih saw! tiin theih leh theih loin a han ti a. A kawhna lam Mawitei hnuin a han en chuan engmah a hmu bawk si lo. Mak ti tak chungin tui in tur te a han laksak a, tui in tur an inpek lai chuan hlau em em maiin a pasal chu a meng phawk leh hru hru mai a, Eng thil nge i hmuh? Hlau suh, hei i kiangah ka awm reng alawm, tiin Mawitei nu chuan a han thlamuan tak na a. Pu Sanga chu a zual zel emaw tih mai turin a awm a, Mawitei chuan a dinna atang chuan a lu chu lo her kualin rapthlak thei ang ber hian a lo insiam chhiat khum vel a, bangah te chuan a vak zawi zawi mai a, chu thil Pu Sanga'n a hmuh chuan a rapin a hlau tak zet a ni. Ni khaw hre lovin a awm zui ta hial a, zingkhua a lo var chuan Pu Sanga chu a khua a sik hluah mai a, damdawi inah te an han kalpui a, a bengna damdawi tur te chu an lo chawh a, engtiana nge ti a an lo zawh chuan a tauh palh thuin a chhang ringawt thung a, a beng chu a kiu vung vung reng mai a ni. A hlauin hrehawm a ti ve ta khawp mai a, zan hun mawlh chu a huphur a ni. A khawsik lah chu a sang em em mai a, an room ah chuan mahni pawh a awm ngam lovin. a khur a khur mai a. A nupui chuan awmpui chawtin awmpui nula fel tak an la a, chu chuan naute a lo buaipui thung a. Hemi ni tlai lam hian Mawitei nau Chhantea pawh a zirna hmun atangin a rawn thleng ve chiah a, in a han thleng chu a lungchhia in a room ah chuan a tap a tap mai a, a u nena Shillong a an awm dun lai te, an naupan lai hun te a ngaihtuah kir a, a lung chu a leng em em mai a, amah duata hmangaih em em thin tu, a naupan lai atang tawh a a thian tha ber mai leh a u ni bawk chu a ngai em em a ni. Nat lawk pawh awm lova a han thi thut mai chu a hrethiam lovin tawrh thiam harsa a ti a. Mami, ngati nge min kalsan? Ka zirlai pawh ka zo ve lek lek tawh asin. Hmun khatah awm lehin kan titi dun thei tep tawh tiin phur takin hun leh ni te ka chhiar liam thin asin. Heti maia min kalsan mai hi ka hrethiam thei lo. Lo kir leh thei la ka van ti tak em? tiin a phun sep sep a. Duh tawka a room a a ṭah zawh hnu chuan a pa nuamsam lo chu tlawhin a chanchin te a zawt a, mahse a pa chuan engmah mumalin a lo hrilh chiang duh hauh lo va, inhnuai lamah chhuk thlahin thingpui te a in a, a u thlana kal turin amah chauhin a chhuak zui nghal a, tlai thim thet thet a ni tawh a, mahse a hma thei ang bera a u thlan hi tlawh a duh a ni. Hmanhmawh takin a u thlan chu a pan ding nal nal a, khua a lo tlai lam tawh nen thlan mual chu a lo reh ruih mai a. Thlifim te chu a lo thaw heuh heuhin boruak chu a rit ru ang reng hle mai a, chhum lei vak a rawn zam chiai chiai bawk a. Chutih lai chuan Chhantea chuan a u thlan chu a va hmu ve mai bawk a. Chutia thlan cross a a u hming lo inziak ve ta mai chu mak a tiin awi harsa a ti hle mai. A thlek vang vang a, sawi mai tur pawh a hre lo. Muangchanga thu hniamin Mawitei thlan cross chu a chul a chul a. I nau hi min khawngaih ve lo em ni? Ka chak loh chang pawhin tu in nge min fuih ta ang? Nang chuan hma ka sawn theih nan tawngkam tha leh dam takin min enkawl thin a. Tunah ka lo zir chhuak ve lek lek tawh asin. I kiangah hun tam ka hmang thei lo va, harsatna i tawh lai pawhin i bulah ka awm thei si lo. Min ngaidam rawh aw. Nangmahin hun harsa tak i hmachhawn tih ka lo hria asin. Mahse tih theih ka nei si lo. Min ngaidam hram ang che. Mami, i tel lo chuan lo haw pawh ni ila, engtin nge ka awm zel tak ang? Min duat bertu i ni si a, lo kir leh mai teh, tiin lungchhe van kaiin Mawitei thlanah chuan a tap hliam hliam mai a. Anni unau hi inkawm ngeih leh inkawm nasa tak an ni a, thian ang maiin an inkawm a, kawng engkimah Mawitei hian a duatin a ngaihsak em em thin a ni. Chutia lungchhe tak leh thinlung zing taka a ṭah lai chuan, Mama, ṭap tawh suh, rawn ti ri chuan a ti harh zawk mai a. Chu aw chu a hriat ṭhan tak a u Mawitei aw ngei mai chu a ni. Mak ti tak hian rang takin a hawi chhuak nghal thuai a. Mahse, engmah hmuh tur a awm si lo. A bengchhe ri emaw tiin thlan lam chu a thlir leh vung vung a. Chutia a u Mawitei aw ngei mai chiang taka A han hria chuan a lungchhiat a ti zual a, a tap leh ta hlawp hlawp mai a. Khua pawh a thim tawh hial a. Chutia a mittui te a hruk mial mial lai chuan, Mama, tap tawh suh. Ka nu tan chhel takin awm rawh tih ri hi a hre leh ta a. Chutia a u aw ngei mai a han hre leh chu a phu deuh zawk a, rang takin a han hawi chhuak leh nghal thuai a. A chhehvel a han enkual chu a hnung lam thlan pathumna vel atang chuan Mawitei leh pa pakhat hian an lo thlir reng mai hi a hmu ta a, an lo nuih ver ver a, hlim takin a pan phei nghal thuai a, han kuah mai a tum chuan a khawih fuh thei ta reng reng lo mai. Chutah Mawitei chuan, Lawk aw, Mama, a rawn ti a, rei lo deuh a han din leh hnu chuan Mawitei chuan a rawn kuah ta a, rei tak inhmu tawh lo an ni bawk a, inthlahlel takin an inkuah vawng vawng a, Chhantea chu a tap nasa kher mai. Ngati nge min lo nghah loh? Ka ngai thei lutuk che asin, a ti a. Mawitei chuan, Mama, ngun takin min ngaithla teh, tih pahin an inkuahna chu dim takin a thlah a. A nau mitah tak chuan a han en a, Thil awm dan zawng zawng ka hrilh vek dawn che a ni, a han ti a. Chutah Chhantea chuan Mawitei bula pa pakhat ding chu. mak tih hmel tak hian a han en a. Chhante hi a pa boral khan kum thum awrh chauh a la nih avangin a hre chiang ve hman lo a ni. Chutia a en lai chu Mawitei chuan a lo hmuh chuan, Mama, hei hi ka pa a nih hi a han tih chuan Chhantea chuan mak ti em emin a en vang vang a. Hun rei tak hmu lo leh hre chiang hman lo a nih avangin han tih vak ngaihna pawh a hre thiam lo va. Chutah a pa chu rawn tawng chhuak vatin, Mama, i lo lian tawhin i lo puitling tawh hle mai. Hetiang mi i ni hian min ti hlim hle a ni. Puitling takin awm la, i nu hi hmangaih takin i lo enkawl tlat dawn nia, a han ti a. Chutah Chhantea chuan, Ka pa, sawi mai tur pawh ka hre lo. Hun rei tak hnuah ka hmu ve thei che a, mahse kan inhmuh dan erawh hriatthiam har ka ti a ni. Engvangin nge Pathian hian hetiang hian kan chungah ro a rel bik le? a ti chuai raih mai a. A thinlung chu chhun ang mai hian a na thar leh ngut ngut bawk a. Mahse a pa chuan, Mama, tuna min hmuh ang tal pawh hi mi tam tak chuan an thlahlel asin. An nu leh pa te boral tawh hmu chak em em an awm a nia. Mahse an hmu ve thei lo. Keini erawh kan thih danin a zir lo em mai a. Hetiang dinhmun hi kan chan phah ta zawk a ni, a rawn ti leh a. Chhantea chuan mak tih hmel tak hian a u leh a pa chu a han en tawn a, Engtia thih dan chungchang nge in sawi? Midangte chunga thleng ang thihna tho a ni lawm ni? tiin bangbo ang reng tak hian a han ti leh a. Chutah Mawitei chuan, Mama, chu tak chu alawm hrilh che ka tum chu. Kan thih danin a zir lo em mai a, kan lung a dam thei lo va, chuvang chuan kan thlarau pawh hi a zelen thei lo a ni. Ngun takin lo ngaithla rawh. Tunah hian engkim ka sawi zo vek hman dawn lo va, chuvang chuan i haw ve leh i room ah khan i lut ang a, kan tet laia kan khawl bawm thin kha i la hria em? Khami chhungah khan lehkha ka dah a, kha kha i lo chhiar dawn nia. Mahse i chhiar zawh hnuah eng thil mah i ti tur a ni lo. Ka thu i awih em em thin kha, tun tumah pawh hian a tawp nan ka thu i awih leh tur a ni. Eng thil mah lo ti lo la, ngawi rengin lo awm ang che. Kan chunga thil sual titu pawh hi keimah ngeiin hremna pek ka duh a, zan inah amah ngei ka inpuan tir dawn a ni, lo nghak tawp la, engkim i la hrethiam vek mai ang, a rawn ti ta a. Chhantea chuan a ngaihna hre lovin a hrethiam lo hle mai a, Mahse a u sawi ang chuan a thu chu zawm tlat chu a tum thung a. Tichuan khua a lo tlai ve zel tak si avangin Mawitei leh a pa chu an ral leh ta riai riai a. A pa chuan, Mama, tlangval fel tak i lo ni hi ka lawm hle mai. Ka chhuang tak zet che a ni a rawn ti leh hram a. A tawng tawp lamah phei chuan amah chu hmuh tur a awm tawh lo a ni. Chhantea chu a khua a har rawih thei hial a. A reh hian a reh zui tlawk tlawk mai a ni. Hrilhhai ruh ang reng tak chuan a u thlan chu a han thlek vang vang a, muang changa inherin in lam pan chuan a kal chhat chhat a. A u thuchah kha hre chhuak leh thutin hmanhmawh rilru takin a pen ta sawk sawk a, in a thlen ve leh a nuin a lo biakna pawh chu a chhang puat ringawt a, inleng an lo nei neuh neuh bawk si nen A room lam panin a chho nghal vat a, an naupan laia an unauva an khawl bawm chu a han la chhuak a, a lung a lengin a u Mawitei chu a ngai thar hle mai. A chhung a han hawng chu pawisa tlem a zawng leh lehkha a thu inziak chu a hmu ta a, a han chhiar dawn lai tak chuan a nuin a rawn au a, zanriah kil a lo hun a lo ni a, a lehkha chu ak tha vatin inhnuai lamah chuan a chhuk nghal a, Ngawi rengin chaw chu a ei sawk sawk a, a lehkha thawn ah chuan a rilru a kap em mai a, engmah dang a ngaihtuah thei tawh lo. A ei kham fe leh room lamah tlan chho leh nghalin khumah chuan thu chungin lehkha thawn chu a han chhiar ta a. Hello, ka thian leh ka nau fel em em. He thuziak i hmuh a i chhiar meuh chuan kei chu he khawvelah hian ka lo awm tawh lo tihna a ni ang. Mahse, lungngai lo la, van atangin ka lo thlir reng dawn che a ni. Tunah hian chanchin lawmawm loh tak hrilh tur che ka nei a, sawi lova ngawih hlen mai ka tum viau va. Mahse, sawi loh theih niin ka hre ta lo va. I awmna a hla bawk si nen, lehkha ah ka ziak chhuak ta ringawt mai a ni. Ka nun khaw lo tak leh tenawm tak avangin. Vawi tam tak i tap thin tih ka hria a, kei pawh ka na ve lutuk a nia aw. Mahse, khatia awm kha ka duh dan a ni bik lo va, ka chunga thil thleng khan min nghawng na em mai a, ka hring nun chu a buai zo ta vek mai a ni. Shillong atanga ka haw. Min zui tak loh tum kha i la hre reng em? Exam a hnaih tawh avanga i lo haw ve tak loh tum kha. Kan in ka han thlen khan engkim chu a pangai vek a, mahse kan thlen tuk chhunah ka mut laiin ka pahrawn kha ka room ah a lo kalin theitui in tur min rawn ken sak a, a vawt raih mai a, a tui khawp mai. Ka in khawlh khawlh a, mahse ka inzawh atanga rei lo te ah ka lu rawn haiin nikhua ka hre mumal ta tlat lo mai a. Chutah chuan a ni ka nuna thil thleng rap thlak ber mai chu a lo thlen ni. Chiang lo ruaia ka han harh chuan ka pahrawn chuan ka taksa mawina chu a lo chenin a duh lai lai chu a lo chul kual vel a, ka rilru chu harh kur mah se ka che thei si lo. Tichuan ka thianghlimna chu min tihchhiat sak ta a ni. Ka thinlungna lutuk chu ka rum kawk kawk a, engmah ka ti thei bawk si lo. Ka keh che vek ni mai hian ka inhria a, ka mittui chu a luang zawih zawih a, mahse ka hru thei bawk si lo. Ka pahrawn chuan ka beng bulah hian hlauhawm takin, Tuma hnenah sawi chhuak reng reng suh ang che. I sawi chhuak a nih vaih chuan ka that ang che nga, i nu pawh hi ka that ve nghal bawk ang, a rawn ti khur khur mai a. Ka hlau lutuk chu ka chhungril hi a khur zawih zawih mai asin. Tichuan a chhuah hmain ka thusawi kha hre reng ang che, i ngam phawt chuan i sawi chhuak dawn nia, ka chan sawm vek ang che a rawn ti leh hram a. Ka pahrawn chu ka huain ka ten ngawih ngawih a, mahse engmah ka ti thei bawk si lo. Tichuan tlai chaw pawh ei peih lovin ka mu tlat a, zanah ka nu a lo kal pawhin engmah ka sawi ngam lo va, ngaihṭha vak lo chungin min kalsan niin ka hria. Zan khuain ka ṭap a, Khatih lai khan maw Mama, ka ngai tak zet che a ni. Ka kiangah awm la chuan engkim kha ka sawi chhuak ngam mai thei a ni. Mahse ka nu leh zelin a tuar ve dawn si a, tiin ka ngaihtuah a, engmah ka sawi ngam ta lo a ni. Ka rilru hah lutuk chuan rilru tih thawven nan ruihhlo ka khawih tan a, ka ruih lai chuan min chhawk viau va. Mahse nitin a ngai te bawkin ka rilru hahna leh manganna chuan min belh chhah zual zel a, harhfim hian khawvel hi ka hmachhawn ngam lo a ni ber mai. Ka pahrawn tenawm tak chuan zan lamah hian ka room ah rawn kalin min rawn beisei ta ziah bawk a, chemte hi a rawn keng a, min vo bet a, tichuan tenawm takin min mutpui thin a nih chu. Mama, hrehawm ka ti lutuk hi thih daih mai te ka chak rum rum thin asin, mahse intihlum ngawt mai chu ka ngam bawk si lo. Zanah pawh haw lova thiante ina riah daih mai te chu ka chin phah a, ka haw veleh ka pa chuan roll bo tiin hmeichhe lep chiah chhuah takin min chhuah a, min deng leh hrep mai thin a ni. Chutiang reng renga ka awm hnu chuan nau ka lo pai ta a. Mahse maw Mama, hei hi min hriatsak la ka duh a ni. Ruihhlo vangin tal buai viau mah ila, hmeichhiat mipatna thilah kher chuan tumah ka kawp ngai lo va ni tih hi min hriatsak ang che aw. Kan pahrawn miten awm pa fa ngei a ni ka pai tak ni. Ka chhungten tu fa nge i pai an tih pawhin tu hnenah mah ka sawi ngam lo va, engkim mai kha a harsa em em vek a ni. Mahse tunah chuan hei ka sawi chhuak thei ta e. Thudik hi i hriat ngei a tul ka ti a, I hnenah lo chuan ka sawi ngam lo a ni. Ka nu hnenah ka sawi chuan a nunna hial pawn a tuar thei dawn a, chuvang chuan fimkhur takin i rawn awm dawn nia. Tichuan maw Mama, i awih lo hial zawk ang, ka pa dik tak hi inchung atanga vanduai vanga tla sual a ni lo. Kan pahrawn khan a lo nam thla asin. Ka hriat tirh chuan mak ka tiin hrehawm ka ti em em a, ka thinrim bawk si ka insum thei lo va, Ka pahrawn chu ka chhuah chhal ta hial a, thuneitute hnenah naktukah engkim hrilh vek ka tum a ni. Ka pahrawn thil tih duh dan tur ka hre lawk lo va, chuvang chuan he lehkha hi ka ziak ta a ni. Eng pawh thleng thei a ni tih ka hria a, ka hriat chin ang ang chu ziak chhuakin i lo hmuh atan ti hian kim lo takin ka ziak a, nakinah dan hmaa ka pahrawn kan hrem theih nan a la tangkai takin ka ti a ni. Eng pawh ni se naute kan mutpui dawn ange. Ka fanu chu a hmeltha lutuk asin. Hmu ve thuai thuai thei la ka duh khawp mai. Mama, ka ngai thei lutuk che ania aw. Min lo hre ve reng dawn nia. I u leh i thian Mawite i tiin a lo inziak a. Chu thuziak a han chhiar zo chu Chhantea chu a sa pup pup mai. Tlangval ve uaih tawh niin a tha a za ta zak mai. Chutiang khawpa pa hrawn sual leh inthup thei chu a ni maw an lo hrawn. Tlaiah te khan duat em emin a dam lo te kha a va kan a, a chek tlak tlak mai. Thawh lawka va hnek nghal bawrh bawrh mai chu a chak kher mai. Nge ni a chem nen a phei anga a va that law law zawk dawn. A thinrim lutuk awm ngaihna hre lo chu a vei tawn chhen mai a, mahse tlaia a u thu chah eng thil mah lo ti suh a tih kha a hre chhuak a, a thinrim bawk si chuan a khum chu a hnek vak vak mai a, thlan tla phunga a hnek hnu chuan a zal ve ta deuh va. Bathroom ah lutin a inbual harh ta ringawt a, rei tawk a inbual hnu chuan a ngaihtuahna pawh a fim thei ta deuh a ni. Zan a lo tlai hret hret a, a pa te room ah chuan a va lut leh tawh lo hrim hrim a ni. A hmel a hmuh chuan a insum thei dawn lo tih a inhre chiang em a ni. Khumah chuan muin a inngaihtuah rauh rauh a, rei lo te ah a lo muhil a niang. A han harh leh chuan a nuin a lo kai tho va, Mama, tho tawh la, i pa in a ko che a nia, thu pawimawh tak a awm e, inphih harh la lo phei rawh aw, a rawn ti a. Chhantea chuan mak a tiin a hrilhhai ang reng zawk hle a. Chutih rual chuan a pa bula kal chu a peih lo kher mai. Han hnial mai a tum deuh a, mahse a nu a ngaihtuah avang chuan engmah hre lo ang maia awmin, Awle, ka lo kal dawn nia a ti tha ve mai a. A inpeih hnu chuan a pa room ah chuan a va kal ta nge nge a. A pa hmel a han hmu chu mak a ti hial zawk a ni. Inthlahrun hmel tak leh inthiam lohna thuk tak nei hmel hi a pu in a hria a, a meng khup lap mai bawk a. Ni danga tho thang tak ang kha hmuh tur a awm lo a ni. Mama, i lo kal maw? Ka bulah hian han thual a, hetah hian han sign rawh le, a ti ta a. Chhantea'n a han en chuan in hmun lo ram a pa rosum zawng zawng inhlan chhuahna lehkha hi a lo ni a. A pa chuan a thu rochhiah ah Engkim a rosum zawng zawng chu a nu hminga a dahna hi a lo ni a, hriatpuitu atan a ni chu a lo hmang hi a lo ni. Chhantea chuan mak a tiin a hrethiam lo lek lek a, mahse a hma zanah khan a u leh a pa thlarauin a pahrawn chu an rawn tlawh ta ngei a ni tih chu a hrethiam uar uar a. A pahrawn hmuh lohna lam chu hawiin a khi ve sak thung a. A hma zan khan Pu Sanga mu lai chu eng emaw hian rawn ti harh zawkin chiang em em hian a harh a. Chutah a kiang maia lo ding reng Mawitei thla chu rapthlak thei ang ber hian a lo nui leh sung mai a. A hmaa na taka a lo sawi sak tawh avangin Pu Sanga chuan a hlau tawh kher mai. A hlau leh thla bar lutuk chu a thi dang lo chauh a ni. Mawitei thla lah chuan rapthlak thei ang bera awm khumin Inchung ceiling ah chuan a vak chho zawi zawi mai a, a lu chauh chu rawn her kualin a rawn en thla run mai a. Pu Sanga chuan en pawh a en tha ngam lo. Mawitei thla lah chuan min en rawh, mi tenawm pa. Ka thu anga i awm loh chuan ka sawi sa leh ang che, a rawn ti chher leh chhuai mai a. Pu Sanga hlau leh thla bar lutuk chuan enge i duh sawi rawh, ka ti vek ang a ti khur dar dar mai a. Chutah Mawitei thla chu chhuat lamah rawn tum thla lehin a mitmeng lian leh var pup mai chu a han ti vir kual rulh rulh phawt a. Chutah Pu Sanga bengna laiah tak mai chuan a han pawh sak leh hlawk mai a. Pu Sanga na ti lutuk chu a ṭe chhuak deuh kher mai. Mawitei thla chuan a ka chu lo hup sak vatin bengchheng lo tur chuan zaizir hian a han tih zawm zat mai bawk a. Chutah Pu Sanga hnenah chuan A chunga a thil tih zawng zawng leh a pa chunga a thil tih dan chu police hnena inpuang vek turin a ti a. Pu Sanga chuan a hreh hmel ngang mai. Mahse a inpuang lo anih chuan a tuar nasa zual zel dawn tih chu a chiang nasa mai tawh si. Awle, i duh ang chuan ka lo ti ange, a ti ta nge nge a. Mahse Mawitei thla chuan a la duh tawk hauh lo mai. Chuan, hei hi hre rawh. Naktukah i ti fel vek tur a ni ang. I neih rosum zawng zawng hi ka nu hmingin dah vek ang che. I dah lo a nih chuan tun aia na hi i tuar zel dawn a ni, a rawn ti leh cher cher mai a. Chu em zawng Pu Sanga chuan ni thei hian a hre tawh lo va. Mahse a hnial ngam bawk si lo. Hreh tak chung chuan a rem ti leh ta nge nge a ni. Mawitei thla chuan ngeiawm leh rapthlak thei ang bera nuih chungin a melh khui mai a. Pu Sanga chuan a rapin a hlau kher mai. Kan pa fa chunga i thil tih rapthlak tak hi kimchang takin puang chhuak vek ang che. Ka nunna latu i ni tih pawh ka hre reng asin. I sual man chu i tel ve ngei tur a ni, tiin Mawitei thla chuan a rawn ti leh a. Chu thu a han hriat chuan Pu Sanga chu a meng phawk hle mai. Tuman an hre lo emaw a tih kha, ani hian a lo hre reng a ni tih a hriat chuan mak a ti em em mai a. Mawitei thla chuan, Khami zan khan kan room i chhuahsan tur kha ka hmu reng che alawm. Tunah hian ka nau mama chuan engkim a hre vek tawh ang. Mahse a thah ve mai loh nan che ka khap dai thei hram a nih hi. Ni lo sela chuan tunah hian i thihna a rei tawh ang, a han ti leh a. Chutih pah chuan Mawitei thla chuan na tak maiin Pu Sanga sazu ah tak mai chuan a han ṭham nghek mai a, Ṭe chhuak reng reng suh ang che. He thil hi duh aiin i len duh dah mah mah a ni. Tichuan, ti tura ka tih che chu i ti dawn em? A ti ṭeng leh chhuai mai a. Pu Sanga chuan a aw rang kher mai. Han hnial chi zia zang niin a hre tawh lo a ni. Tichuan khawvar dawn hnaiah Mawitei thla chuan a chhuahsan a, a duh ang ngei chuan thil chu a kal tluang ve ta a ni. Pu Sanga chu police hnenah inpein a tihsual chu a inpuang fai vek a. He khawvelah hian engmah neih nei lovin a dam chhungin zel bang a zut dawn ta a ni. Mawitei leh a pa thla pawh zalen takin an awm thei tawh mai thei a ni.